oile voina chuan PM Kisan leon thak tu te ta na kata chen san ro donna khamia kha in register to te tan mani phone emo kan laptop emo computer emo kan check kan enthenan endan che beneficiary check dan kha kan soi to na chumi chu inge paisa alo lu ti kan shet thei dan te kan zir ho don ni le chumi kan ti ma chuan ka channel hi le subscribe le tan khan min lo subscribe sak vela like le share le comment te min lo ti sak ve in mi lo ngai kha sak vela a thayam angin ole google chrome ba khan ula khachu chrome pa ngai ka lu mi hi aling ani thawa hi ngai hian ka lu dona google la thau khan chuan mi search bar hian search bar la hian PM Kisan ti kha kan type don ni PM Kisan ti kha kan type nga chuan kan search don ni ni tuna chuan ni registration kha ala ti thei chia loving ta share ma se alu le lu lo te in theya chuan hi me hian PM Kisan ti amalinga hian website a hian kan lut le do ta ni kan ha nga ngale ti hian alawang lang war ta ama link en na tur te om ta ni ti hian hi new farmer registration hi in register la ta na in register na khania chuan in register tu a ni adar dik lo mo khatem chuan hi adar edit na khania chuan hi poisa tu na kan soi tur ta hi poisa lu le lo en na khania mi hi beneficiary series status ti hi chuan status of self register CSC farmers ti khania ipo hi dik lo te siam thatna tur khani tani chuan beneficiary list hi PM Kisan in register zong te en theina khania mi ya kan lu chuan kan khwa te kan district kan block khatyang kha zialu turama khami kan zialu to nuwa chuan register zong hemi a hian en theitani chuan update of self registered farmer hemi hi kan register to nuwa thil chiang lo fel lo mani chuan hemi kang hian kan siam thatheitani chuan hi apps mobile apps android apps an siam khania hemi kanga hemi kan ki chuan application kha kan download theitani ama application hi man theitani help desk te hi omlia hemi hian kan account adik na emo ani khan chuan khan chuan hemi kang hian siam ti theidan khom tani in lu tanga lang ur dona masi heng zong ti chu na kena video danga bo sei le ta hila tun tan chuan beneficiary status ti kha paisa lu le lo en ta kha tika lut nge tika nia ngan ron thunti te khamika asha theitana nakina chuan adar diklo te sem khata te kha kan lo sei dona kan video tur te kha min lo ngai chang sak le ula tuna chuan himia hian kan lu don ta ne ane hai ti hen ron nang ta ti hen atar te atar mga enna hi anita
chuan hi account number mga enna anya chuan hi mobile number link hi mga enna tani nga chuan adar mangin kan en mai dona hi adar mangin 8147 hi ni tani adar kha get data khan in do tanga kan zo kan chuan hian ron lang tani hi zoom up do he ma chuan hi hian ron lang ur ta hi farmer name khania chuan mobile number hi lan tur khania mobile number nen han lo wangi mobile number ham lo wa state hi Mizoram ti ne village ania hi kan khuphi to khania chuan town ha malom lo wa chuan registration status ti na registration don kha hi ta register ni te chuan active inactive ti ha hi te hi lo ka chuan PFMS bank status ti hian farmer record has been accepted by PFMS bank antia hemi hetian easy chuan anu thei tin ania chuan ani lova PFMS bank status ti hian farmer record has been rejected by PFMS bank anti chuan reject ani tani kami reject ani khan chuan paisa alu thelawa kami ni khan chuan adar emo kan account number emo adiklo wang ta kha ani theya adar status dia adar number is verified anti adar number diklo ani ro chuan adar number is not verified titan trainer chuan helama hian adar number te oma ta hian kan adar number chat se ka chuan district ma account number te chuan IFSC code te oma chuan registration date kan register ani thing khan ron ta ni ta hian chuan PFMS response date tinia hemi po ka payment mo ta an account na lutu khan tani hian foi nga chu lutu a foi nga he 5 installment payment don in Mizoram Rural Bank ani han alu ni foi nga alu to ni sum panga tu sum pani sang hin le sum pi kha ani tani chuan voice rukna hi ania tuna chuan voi nga voi rukna lu tur na ma voi ret thleng ani tan hi voi ret na 8 installment kha ni central lamin an lo to a voi ret thleng alu the to ani voi sre lu chaw vek tan khan voi khat lu tur ala om ti nan ya na kha mi a check at hian man choi ten an check thina chumi chu man choi a check ngai lovin mani in a check thei to ni suwangin mani in midang man choi a check tir lovin mani in check to thin ila lai lo dam pasa te awanga ra man choi ngai lovin mani in kan entry nei kan entry to do ni ole ni chu du to wala ka channel te ka video sem te in lo tho ko ya in lo thang tai pui te ni chuan ni ka channel hi subscribe te tan ni lo subscribe sa wala like share comment te min lo ti sa vel to ring kan dil ha chu ni hello me